Chibei vek ule, Diet Serchhipin Innovation Competition 2025 a buatsaihah hian keini PES Baktawng te chuan Sustainable Innovation lam kan lo present ve dawn a, kan video te min lo thlir sak vek turin kan ngen a che u. PS Baktawng hian kan school chhungah hian kan environment enkawl a, keini chauh ni lo chhuan lo la awm zel tur tana chenna tlak a siam hi kan thupui pakhat a ni a. Kan zirlai piah lamah helam hawi hian activities pawh kan nei nasa hle. Kan school compound mai ni lo khawchhung hmun hran hranah te kalin kan che ve nasa em em a, kan hmalakna thenkhat kan thlir ho dawn a ni. Hnuluia bag siam, tunlaiah awlsam taka polythene-a thil khai kan uar em em a, hei hian kan ram leilung a tichhe nasa em em a, a tawih ral nan kum tam a duh avangin a tlem thei ang ber hman a pawimawh zia kan inzirtir a, kan thawmhnaw hlui te paih mai lovin dawra kan thil lei te khai nan bag a siam kan zir a ni. Heng bag hi naupangte pawhin siamin anmahni bag theuh an hawn ang a, dawra an thil lei khai nan polythene aiah an hmang dawn a ni. Heng polythene leh plastic kan hman nasat avang hian kan environment bakah kan hriatna thlengin a khawih che nasa hle. Chuvangin hman nawn theih puan a siam bag uar a pawimawh hle a tlova, sum kan save a ni. Mizote a bikin thingtlangah chuan ration buhfai kan la ei ber a, chuvangin tunlai khawvelah changkanna in min tuam hlup hlup lai hian Mizo hmeichhia buh thlei thiam lo kan pung ve zel a. Lo keng huh vek em? I ke zah zawk khen ula, triangle angin a awm ta, helai kha nangmahni lamah a awm anga tian in tiang a, he lam field ah han in kut in dang a, he lam a pawng he lamah han tian in dang a aw. Chuan tian in ti ta hei i kut hi hetiang hun hun ngheh lo tur, hetia i kut khan in ti em? Tian han ti teu le. Chuan one two three one two three one two three. Kan Mizo tradition bo mai tur chu chhawm nung turin hma kan la a, school-ah naupangte buhthlei kan zirtir a ni. Kan school compound khawro em em, leivung char ni thin chu terrace te laiin lei tha te dahin pangpar huan mawi takah kan siam a, Naupang ten an zirlai an zir bakah Pathian thil siam mawi tak tak te enkawl leh duat an zir a, tin hawi vel a nuamin a hahdam thlak sawng sawng thin. Kumin atangin hmathar kan la a, naupangin kan Mizo pangpar ngei te zirlai bua an zir thin te chu a hming an hriat ringawt duh tawk lovin school compound ah a hmun siamin hma kan la a, A kum khatna a la nih avangin duh angin kan la ngah lo va, amaherawh chu tun atanga kum hnih kum thumah chuan a chi te khawl zelin kan Mizo pangpar ngei te chu a hmunin kan siam dawn a ni. Sap pangpar, Nihawi, Zamzo, Derhken, Nuaithang, Chuailo leh Nihawi par te kan la khawm tawh a. Hmalak belh zel kan tum bawk a ni. Tin, Mizo thingpar mawi tak tlaizawng te khaw dang atangin kan chah a, kan phun nual a. Mizoram State Tree herhse pawh kan phun a. Thei chi hrang hrang kan phun bawk a, nakinah naupang ten tui ti taka an ei turin. Kan school-a thingte mawi taka chepin kan enkawl pah bawk a ni. Naupang ten thing leh mau te an hlut a, duat taka enkawl nachang an hriat nan hma kan la a ni. Ni sarih awhin summer camp kan neihpui a, A ni hmasa berah park-ah kalpuiin nature walk kan nei a, naupangte hnenah thingkung hlut zia leh pawimawh zia hrilhin eng thingkung nge an nih tih te kan hrilh a, an thil hmuh leh hriat te an ziak a, report an pe leh a, nature craft te siamin nuam an ti hle. Ni hnihna, kan thupui hi Adopt Sustainable Food System niin naupangte hnenah organic leh chemical fertilizer te kan hrilh a. Naupangten organic fertilizer siam nan hnah ro an la khawm a, an chansawm hnuah lei nen kan pawlh a. Thla khat kan up hnuah thlai chin nan leh phun nan kan hmang a ni. Naupangte hian WE-ah anmahni pualin pot an nei vek a, thlai chi kan kui a, anmahni thlai theuh enkawlin tuite an pe a, bean an chinte hi a rah hnuah kan lo khawm a, alu nen kangin school-ah kan zavaiin kan ei ho va, nuam kan tiin tha kan ti hle. Ni thumna, Electronic waste enkawl dan zirtirna kan nei a, tunlai khawvel changkang zelah hetiang lam inzirtirna hi a pawimawh kan ti hle. Ni lina, Bawlhhlawh neih tlem pawimawhna kan zirtir a, helai hmun hi bawlhhlawh kan paih thinna niin kan tifai vek a, kan bawlhhlawh paih thinna ah hnim pawh a lo to leh tan a ni. Tin, compost pit kan siam tha a, hal ral chi hal nan a hman a ni. Kan school compound hi zawi zawi a plastic free area a puan turin kan inbuatsaih a, naupang tiffin ah dawr a mi lei a, a kawr nena school a ken pawh kan phal lo a ni. Naupang ten an thawmhnaw hlui te rawn keng khawmin ral tlan leh mamawh zawk te hnenah pek a ni a, Kan thawmhnaw hlui la hak tlak te, midang pekna chang hriat te leh keini pawhin mi ta hlui iai lo turin kan inzirtir a. Tin, thawmhnaw tha vak tawh lo te chu thil tangkaiah kan siam leh a, video a kan hmuh ang hian kan chep te a, doormat ah kan siam leh a ni. Drawing competition pawh buatsaih a ni. Ni ngana kan school leh a vel tifaiin hlim takin hna kan thawk a ni. Ni rukna, tui ren pawimawh zia zirtirna kan nei a, ruahtui khawl pawimawh zia te kan hrilh bawk a ni. Ni sarihna, poster te an insiam siak a, essay writing competition te kan buatsaih bawk a ni. Tin, school compound bakah khawkar kawng cheimawina ni bah fawmin pangpar te kan phun a, a chi te a lo tlak darh a, a lo pun zel kan beisei a ni. Khawchhung hmun hrang hrangah kan phun bawk a ni.